tua hian Lianchhiari Lunglentlang dung tlang kha kan pan chhowa hay kan thleng dawn ta der maya tlain gate alo awma gate ai kan lut dawn ni ta hian Lianchhiari Lunglentlang tih a inziak a chuan sangsari hmunhlui tih a inziak bawk ani tlam hi nei hi ta hian inziak kan chhiar thin tiang he hmunhlui art and culture department in mamars ak changsom hnipat hmanga state monument a pawn ani a khawchhiat le khoichiat le ti hmel hem chu cheng sanga chaw le thlathum lung in tan thei ani director an ti ni tlai an tamaya Lianchhiari Lunglentlang vel bor chu tla taki ani dawn khi va sang va dawn ve lai chu tak ni khi khai kham sang tak chung dawn ni sang thale mai a khai da ngam chin lo re sang kan chho chin tiang Lunglentlang a tak hianin a che vel pui nong khop mai hei thing upak tak te awma tlai tak kha ni kha Lianchhiari Lunglentlang tlai tak chu i tlang ofin pur